kum sang khan zakua somkua pali jun thla ruwa tui tam tran tir lain Mizoram Rural Bank bungtlang branch audit turin kan officer pakhat le driver nen kan kala na alo tam deuh awangin zandar riat thleng na kan thoka na kan tho zo a zanria te ein muturin bungtlanga Mizoram Forest Rest House bungtlang chimlam tlang chi pa om chu kan panta a ruasur bur kara chuan hnim te ton chho zelin Forest Rest House chu kan thleng chhota a chung hun lai chuan electric current po rest house a chuan po thlen alani lova laltrin chi in an chokidar chuan min lo muaka in chung kan hanlu chu kan mutna tur chokidar chuan min ko mu in driver chu room sanga ada a keile ka officer hruai chu room khata min da a kan driver ria na tur le kan ria na tur in kara chuan dining hall a oma khuma chuan thomhno po phelri lovin kamuzala kan officer hruaiero chu in bual turin a in sing samek boka thok le khata kan driver chu kan omna ruma chuan puan thua nen aron lumlu top maya phok lek takin thanga enge I hlawa iron lumlu tak mai ti in kalo zota ani la chuan kapu ka shelo ati a ke chuan hriat lo te hlau turem ni va pheile ro ka ti a ani la in kapu ka phengam to lo ka hlau lutuk ati tlat mai si a ka zo non le po in a hlau ber po chu a hriat lo thu chawin min chang mai po ni lovin a khur na samai si a o le chu ti ni chuan ka suitcase si khai pheila wada pheiro ka ti le a hlau zia le angam lo thu bokin min chan le ta ka chuan ani le keima ka variak mayange ti in ka in khai pheita a ka in bul fai nu chuan laltin her niamin kamuzal veta a zangthalin kamu a ka khummong lam chu bual in ani a khumlu lama chuan dokan le apia dewa dressing table a omboka karuma chuan cheplem lo takin khum pakhat dang ka khumpia a omboka chunglam ena ka mut veng lai chuan kasira thil che ka mutlat mai saisir zonga muchungin ka en tarenga mi pakhat puana in lukhup tlat hi ka khumbul khumle lam in kara chuan muang changin bol in kong khar le dressing table in kar hun olaya chuan avei ton sik maya ka thosilen hlimin ka ena engma ka musi lova thosilen ka zar phui vele alo lang le thina zandar som pakhat thlengin ka en renga achangin thosilen ka hlima ka en thina thosilen chana lo chuan a hmu thei si lo kaning chu ka thova tunma deuh khan sial hok upa pakhatin ram huai te chu kan hmu du chuan zanlai vela dar thlalang lian hma a hian han dingila kan hnung lama an lo lang ve mai alom ti nui chung dewa a soi ka hre chuaka ti chuan ka khumlu lama dressing table lama chuan ka kala laltrin ka her sanga ka vading wanga ma se khoila ya ma ka hnung lama po engma dang ka hmu box si lo ka beidong chu ka mu le ta a ruala chu asur bur mai si a ka mu chu chuak lo te ma se atlai to e mawangin ka mai mit ching lui tatlata ka mai mit chin lui hnu re lo te a chuan bongin min thok khum ta emoti tur hian kalam hoi zongin aron thori hula arim la chu a che em mai si a kamen lai chuan a top dai zela ka khumbula puana in khu tlat kal chen bak chu hmu tur a om si lo kamai mit chin vele rim chetak chuan min thok khum zel boxi nen angai na ka hrelo hle mai ma se kan lo ha bok nen kamai mit ching lui tatlata ti chuan kamu hil ve tamaya tui taka ka muthil hnu chuan jing da ruk vela chuan ka hara ni chu alo eng phut to a kanau te kai tho tura ka kalpo kai tho ngai lovin an lo in pe diam to zoka chuti lai chuan rest house chokidar po lo thleng chovin thingpui saver vor oi meno ngei main aron choya chokidar chuan in mutuyem ti min zot hloma kan mutui thu kan lo hrila ani chuan in mutui chuan alom ome hetaron riak to reng te hi
voi khat ma ron riak non le du an la om hau lo nia ati a engma soibik lovin thenzol lampanin kan chua san le ta a he channel hi lo subscribe la khonga in min lo share sak la thon thungai nom tak tak kan ron da zel do na ni